Dahkham leh guarantor ngai lova loan puk theih Mudra loan Mudra loan chungchang kan tarlang dawn a. Chuvangin hmai i neih loh nan leh a kimchanga i hriat vek theih nan he video hi a tawp thlengin i lo en ve dawn nia. Mizote tana bengvar thlak tak tak kan tih chhuah apiang te i lo hriat a i en ve zung zung theih nan kan channel hi i lo subscribe ve ngei dawn nia. Bul tanna tur sum lu nei lo mi rethei ten awlsam zawka bank kal tlanga sum kan puk theihna tur ruahmanna tha zet mai Pradhan Mantri Mudra Yojana, PMMY, chu Prime Minister Narendra Modi an April ni riat kum 2015 khan a tlangzarh a. He ruahmanna hi Micro Units Development and Refinance Agency Limited loan a ni a, a tawi zawngin Mudra Loan tia hriat lar zui a ni. Mudra Loan hmangin India sorkar laipui chuan thil siam chhuahna lam chi te, sumdawnna te leh mipui chhawr tangkai theih chi service pe thinte tan Dahkham leh guarantor ngai lova cheng nuai sawm thleng kan puk theih nan dan mumal tak a siam a ni. Dahkham tur leh guarantor nei lo te tan Mudra loan bikah chuan sorkar laipui chu a mawh la tu ah a tang tihna a nih ber chu. Loan petu bank leh loan dil zat a zirin sum dil zat a tam na nana chuan inven nan tiin bank thenkhat chuan guarantor an ngiat tlat chang pawh a awm thei tih erawh hriat tel a tha. Loan dangte ang lovin buaipuina senso pawh engmah phut a ni ngai lo va, a rulh hun chhung tur pawh a petu bank a zirin kum thum atanga kum sarih thleng te pawh a ni thei. Mizorama inzar pharh zau ber leh branch ngah ber Mizoram Rural Bank, MRB, pawh Mudra loan pe thei bank zinga a tel ve tawh avangin he loan hmang hian Zofate economy hian nasa zawka hma a sawn ngei a beiseiawm hle. National Sample Survey Organisation, NSSO, in kum 2013 a a zirchianna tihchhuahah khan India ram pumah hian sumdawnna te tham deuh micro units nuaih 170 zet awmin mihring nuaih 120 dawn lai tan inhlawhfakna a siamsak tih a hriat theih a. An zinga za zela panga pawhin sum puk tir thintu bank kaltlangin sum an puk lo tih pawh hriat tel a ni bawk. Chuvangin sorkar laipui chuan sum puk kawnga sumdawng te tham deuh te harsatna tawh thin te hre ran chungin Mudra loan hi a buatsaih a ni. Kum 2015 atanga kum 2016 chhung chauh khan PMMY kaltlanga cheng crore nuai khat singhnih sanghnih 188 puk tura chhawp chhuah a ni a, beisei aiin a hlawhtling nghe nghe. Sawi tawh ang khan PMMY avangin mi rethei leh khawsak harsa zawkte tan awlsam zawka loan puk theih a nih tak avangin mi nuaih 300 chuangin Mudra loan chu an puk a. Loan puktu za zela 40 te chu bul tan thar an ni a, za zela 75 te phei chu hmeichhia an ni lehnghal. An zinga za zela 90 te chu cheng singa vel chauh puktute an ni. Mi chhumchhia te leh khawsak harsa zawk te chawikan kawnga a thawh hlawk em avangin kum 2016 atanga kum 2017 chhung khan cheng crore nuai khat singriat zet puk tur a ruahman leh ta hial asin. Ramzim leh mihring cheng pawh an tlem bikna Andaman and Nicobar Island, Daman and Diu, Lakshadweep, Union Territory of Ladakh te ang bawkin Mizoram pawh hi Mudra loan sem chhuak tlem zingah kan tel leh pek a. Sorkar kum kal mek kum 2021 atanga kum 2022 chhungin cheng singa thleng chauh puktu mi 3485 kan awm a. Cheng singa atanga cheng nuai khat thleng chauh puktu mi 731 kan awm a. Cheng nuai nga atanga nuai sawm inkar puktu mi 880 chauh kan awm bawk. State dangte kan tluk loh chhan hi state te leh mihring pawh tlem tak kan nih vang a nih ngawt hmel loh. A bulpui ber chu sorkar laipuiin Mizoram a sem tur sum a ruahman tlem vang a ni a. Mipui mimir hrim hrim hian Mudra loan hi kan la hmelhriat loh lutuk vang a ni thei a, bank lam inhawn zau tawk loh vang a ni thei bawk. Mizorama bank branch ngah ber Rural Bank-in Mudra loan a pek ve theih tawh avangin kum dang aiin he loan puktu hi kan pun ngei a rinawm. Mizorama bank awmte hi credit deposit ratio sang lo tak tak hlir an ni a, CD ratio sang ve deuh te pawh contractor leh sorkar hnathawk te hnena loan sem chhuak tam ve deuh te an ni mai a. An branch huam chhunga cheng mipui economy chawisanna lam hawi loan pek chhuah a tlem em em zel hlawm hi a vanduai thlak rih hle. Mudra loan bikah hian state dangah te chuan tlem te pek aiin cheng nuaih nga atanga nuaih sawm inkar puktu an tam ber zel a. Mizoramah ve thung chuan cheng sing nga aia tlem puktu kan tam filawr lak thung. Hei hian bank te hian sum tam tham deuhah chuan loan pek an tim hle a, sum tlem zawk daihzai deuha puk tir hi bank rilru put hmang a la ni rih tih a chiang hle. Pawi ta ber zawka chu Mudra loan latute tan sorkar laipui chu guarantor leh dahkhamtu a nihna lai hi kan haider lui a. Loan kan rulh theih loh palh pawha kan leiba min rulh saktu tur sorkar laipui kan ring zo lo emaw tih mai pawh awl tak a ni. Awle, tunah chuan Mudra loan chungchanga kan hriat ngei ngei tur lamah i han insawr bing tawh teh ang. Mudra loan hi chi hrang pathum a then a ni a. Cheng Singa thleng puk theihna chu Sisu category a ni a, Cheng Singa atanga Cheng Nuai Nga thleng puk theihna chu Kishore category a ni a, Cheng Nuai Nga atanga Cheng Nuai Sawm thleng puk theihna chu Tarun category a ni. Mudra loan hi dawrkai te, thil siam chhuaktu te, sumdawng te leh midang te mamawh tihsaktu entir nan mobile recharge te, pheikhawk chhe siam te, electric leh pipe fit tu, lu mehna leh sam siamna dawr te, midang te rawih theih tur hnathawk te tan dil theih a ni a. Lian leh puitham taka sumdawnna la kalpui thei lo te tana khawl leh bungraw lei nan leh sum lu atana dil theih bawk a. Sum thawk chhuak chi lirthei entir nan taxi, bus, sumo, auto rickshaw tih te leh a dang te lei nan a dil thei a. Sum thawk chhuak chi tractor, power tiller, two wheeler taxi leina atan te pawh a dil theih bawk. Huan siam nan leh thlai chin nan dil theih a nih loh laiin huan leh thlai te nena inhnerem chi sum lak luhna awm thei tur Khuai khawi nan te, ar vulhna atan te leh sangha khawi nan te erawh dil theih a ni a. Tin, huan thlai sawngbawlna leh hralh suma chantir a nih theih nana khawl hman chi, entir nan buh her khawl te, vaimim herna khawl te, hardcore tui sawrna khawl leh a dang te lei nan pawh a dil theih bawk. Mudra loan chuan eitur siam chhuahna lam chi reng reng a huam vek a, mihring emaw bungrua emaw phura sum la lut thei tur chi lirthei lei nan te, mimal leh khawtlang, vantlang, mamawh phuhrukna lam hawi eizawnna te, dawr leh sumdawnna lam hawia hman tur te, puantah, puanthui leh la dehna lam chi reng reng te, thiamhnang deh chhuahna lam chi te, Ei leh bar thil zawrhna leh siam chhuahna lam hawi te leh sum thawh chhuahna te zawk micro unit te tana bungrua leh hmanraw leina te a huam. A tawi zawnga sawi chuan sumdawnna chi hrang hrang, thil siam chhuahna lam chi reng reng leh mipui mamawh phuhruk thei chi service chi hrang hrang te tan Mudra loan hi a dil thei a, thingtlang leh khawpuia cheng te tan a dil theih ve ve bawk. A dil thei leh dil duhte tan Mudra card a dil thei a, Rupay debit card a nih avangin credit card pangngai ang thova hman theih niin card hmanga sum dawng theite hnena sum pek nan pawh a hman theih niin ATM atanga pawisa lak chhuah nan pawh hman theih a ni. Cheng Singa thleng chauh puk theihna Sisu category tan dilna form phek khat lek hman a ni a. Dan ranin Sisu loan hi ni sawm chhung vela chinfel hman a ni thin. Kishore leh Tarun category a Mudra loan dilna form erawh phek thum ve ve an ni ve thung a, chipchiar deuh zawka sum hmanna tur te ziah a ngai bawk. Mudra loan diltu chu kum 18 atanga kum 65 mi a ni tur a ni a. Hmeichhia duhsak bik an ni a, loan pung pawh mipa te ai chuan tih tlem zawk a nih ngei pawh beisei theih a ni ang. Bul tan thar tur leh phuisui zawka kalpui duhtute tan dil theih a ni ve ve a. Mudra loan bikah chuan dahkham leh guarantor phut a ni vek kher lo. I mamawh turte chu i nihna tichiang thei tur. Entir nan, Aadhaar card te, voter ID te, driving licence te a ni a. I chenna tichiang thei tur. Entir nan, tui bill, electric bill, phone bill, LACC, periodic patta emaw, VC siam, house pass emaw a ni ang a. Tribal tan DC office atanga lak ngei tribal certificate a ngai mai thei bawk. I sumdawnna emaw, i dawr emaw, i thil siam chhuahna emaw bul tan tur chauh i nih pawhin i sumpuk i hmanna tur tichiang thei tur chi entir nan thlalak siamna dawr hawng tur i nih chuan computer emaw, camera emaw, photo paper emaw i leina tur quotation nei hmasa ngei la a finthlak ang. Dawr luahna te nena luah man bithliahna lehkha te, khawl leh bungraw leina tur lehkha te, sum lu atana hman tur a nih pawhin eng thil te nge i lei dawn tih leh tute ta nge i lei dawn, engzat man te nge a nih tih te ziaka neih lawk sa thlap a tha. I lehkha mamawh te i neih fel diam tawh chuan passport size thlalak lak thar ngei pahnih kengin i bank dawr duh ber manager i pan ang a. I dil duh category a zirin a niin dilna form a pe che anga form i fill up fel a i theh luh tawh bawk si chuan i loan dil a lo chhuah huna hma la nghal chat thei turin i thinlung i lo puah chah miah miah tawh mai dawn a ni. Mudra loan a ni emaw, loan chi dang a ni emaw Pe theitu che chu bank manager a ni tih hre khiau la, a rilru hmin turin i thinlung inpuahchah lawk diam se la, i tawngkam pawh i fimkhur hle tur a ni ang. Chu tluk zet bawka pawimawh chu i loan dil kha pek tlak i ni meuh em tih hi a ni a, i dil ang ngeiin pek lo ni ta la, i sumpuk chu i pei pung thei meuh ang em? I dawr emaw, i thil siam chhuah emaw te chu hralh theih a ni ngut ang emaw chu tih te. Midangte mamawh phuhrukna lam chi service industry pawh lo ni se, mite rawi duh ngei tur chi service a ni em tih te, hna i hmu ang em, sum i thawk chhuak ang em tih te chu bank lamin an dah pawimawh em em tur a ni a. I tawngkam tluk bawkin i lehkha te khan thu a sawi rin viau dawn avangin leh teh nan bera an hman tur a nih avangin tul leh pawimawh chi reng reng chu a theih chhung chu nei lawk sa diam a finthlak ber.